is a joyful day for our school. From the government side, 100% success is a very favorable achievement. So that is our achievement today. It is because that God bless her, God bless the entire effort and hardship endured by our teachers, our non-teaching staff, and the student. As we know, we are COVID-19, everything cannot go normal. Normal classes, normal academic session cannot begin till today. But we have a very good chance today, so I thank God. I thank the VCP and my fellow teacher for cooperating. HSLC result la sarkar in te na chang chuan tu na kan soya khan sin 100% za za lo tin na hi apoi mo le chu piang ang school list zia tlar result buwa kumila HSLC 2021 sikul tam tak zina sikul tam HSLC result buwa an zia tlar zina kan sikul an tel ve hi kan zir tir tu te in pek na le chan la na pathian in mala so ba tin khotang kan chuai tu te pon helam hi rilru in an ngai vela zir na ma som na vei tak khotang chuai tu te po hi kan nei ni ti te voi ne na langa alo mo ka ti tak zir cheta abi kin ke ma mi ma ta phei hi chu session to do che pa class voi ni khat vel class 10 na karon la be man mai ka ni a sikul regular in kal thei lo lo ni nen pol kwa ho te nei phei chuan kan in chai man ta bak ro ba ma ro chu pathian in phul rem cha ron du atanga sikul te kan nu pa ngai le sul kumina pol som te ni dom do na thei to kan chu le na pathian in result mo tan ni te lam ti kan thei se ka ta ni ti chuan voi ni a hian thu tam kan nei lo banga che lama chang chuan kan hun kan han duan dan ta ko hi kan chiar ne chuan chair man hi umar som thana headmaster hun se irem sangui result ki zawla pulong sanga antia ziang ang he kan chiar patanga lom puina le puina URS za chunga zilai ai o thu soi lom sang zuari lom puina thil pek hlan ania thu soi pu jeram pan mo VCP le adu pian ta na ni soi duwa chuan ban na ania na tu na chuan kan hun se mang turin madam Ren Sang Pui so ma thiang thiang hun lo ma ta te hun la chia ka duwa in kan du ang de tuk do ni thu fin te bung so pathum chang so pariat chuan thunun na du lo tu chunga chuan pathiat na leh mual tho na thleng anga zil ha na ngai sang tu erawh chu chawimawi a ni ang mi suak sual hlawk na erawh chu buai na a ni mi fing hur chuan hriatna a ti darh a mi a thinlung erawh chuan chutiang chu a ti lo mi suak sual inkhawmna chu lalpa tana tel awm a ni a mi tha tawngtaina erawh chu a lawm zawh a ni. Duhthusam puitina a lo awm chu rilru tan a thum a, mi a te tan chuan sual kalsan hi thil ten awm a ni. Mi fing pawl a i lo fing ang a, mi a pawl erawh chu hrehawm tuar phah na a ni. Mi sual chu thil sual in a zui zel thin a, mi fel erawh chu thil tha a thung rulh a ni ang. Mi tha chuan a tute thleng a rochun tur a hnutchhiah thin a, mi sual sum erawh chu mi fel tan khawl khawm a ni. Mirthei lei leh ah chuan chaw tam tak a awm a, nimahsela rorel dik lo awmna chu tihchhiatin a awm thin. Tiang hmang duh lo chuan a fa a hua a ni. A hmangaihtu erawh chuan a thunun chek thin. Hebrai bung 12 chang 11. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chumia sawi zawi a awmte tan chuan rah thlamuan awm tak felna chu a chhuahsak thin. Lalpan thu malsawm rawh se. Ṭawngṭai ang aw. Aw Lalpa, kan Pathian min hmanga min enkawl thintu. Vawinia hun tha leh hun lawmawm min siam sak a, Government Sialhawk High School atanga HSLC pass thar te lawmpuina hun tunge a hmang thei a, Isua Krista hmangin kan dil a che. Amen. Zela tunah chuan result kan lawm ber mai han thlir zauna nei turin Sir Rosanga. Pu Chairman, kan VCP zawng tak leh lai ka thawhpui te, tin Matric pass thar leh class ten zirlai te hmasain chibai ka buk deuh a. High School ila hetiang program kan hman hian result thlir zauna hi kan ti ve thin a. Chanchin tharah te, WhatsApp ah te lo hre teuh tawh mah ila, tiang hunah hian khating item, khating program ah te kha kan han tel ve thin a nih avangin tunah hian chumi thlir zauhna chu kan han nei dawn a, a kim chang lutuk thei lo vang a, tin chu hmun dangah i result chungchang lo thlir, lo hriat tawhna tam tak kan nei avangin kim chang lutuk pawh kha tul kher lo vang a, kan han tarlan te pawh hi kan lo hriat hle hlui tawh pawh kha a ni mai thei a, marawh chu tiang anga hun ruahman a nih avang hian theih anga kim chang erawh chuan han ti erawh chu kan han tum tho dawn a ni. A hmasain a ram pum ang a dinhmun tlangpuia kha han report ta ila, han ngaithla hmasa ila. Hei exam centre hi 121 a awm a, kumin 2021 ah hian matric exam zawng zawng kha 1112 an awm a, 1112 an awm a, chung zingah chuan mi 1497 an pass a, Pass percentage hi sang khawp mai a, za zelah 82 point pali pathum a ni a. Exam zingah khan pass zo ve ta lo erawh chuan awm nual a, chung chu mi 2156 an ni. E Kumin exam ah hian result a tha khat a, a percentage a sang pi lamah pass vekna school hi Kuminah hian 75 a awm a, nikumah khan 72 a nia, kuminah chuan nasa takin pass vekna sikula kha pung chho a, 75 lai a awm a. Fail vekna school hi a awm ve tho va, kuminah hian sikul pasarih a awm a, nikum airawh chuan a tlem a, nikumah khan fail vekna school hi 24 a awm a, kuminah pasarih a nia. Pasarih zingah hian Sorkar School kan tih Government High School hi chu pakhat a awm a, hming te pawh an sawi la kan tih mual pawh na ni lem lo ang chu maw. Falkawn Government Falkawn High School mual lungthu in candidate pakhat an nei a, an candidate neih chhunah kha a pa zawh lo avangin fail vek na sikul ah an chhan ta a ni. Chu chu Government High School zinga fail vek awm chhun kha a ni a. Tichuan top ten te pawh an puang thin a, top three chin a kha kan sawi nawn ve lawk ang a. A pumpuia pakhatna chu Lalnunmawia Saint Joseph Higher Secondary School niin Mark zanga ah mark 426 a hmu a, a pumpuia mark sawmpaliin full mark a hmu tling lo tihna ni chu. Pahnihna hi Lalliansanga RL High School niin mark 425 a hmu a, pakhatna kha mark khatin a han phak lo va. Pathumna hi Lalpek Luiremthlei Saint Paul's Higher Secondary School a ni a, mark 173 a hmu a, pahnihna kha mark hnihin a han phak lo ve thung a ni. Kha kha pakhatna atanga pathumna te an ni a. Top ten ah hian mi 13 an lang a, i khalaia position ah khan han ni kawp ten awm avangin chutah chuan sikul paruk. Top ten a rawn thawh thei hi an awm a, chungte chu Saint Joseph Higher Secondary School atangin top ten ah mi pali an lang a, pakhatna te, palina te, pasarihna te, pariatna te an ni a. RL School hian top ten ah mi pathum an rawn thawh thei a, pahnihna te, parukna te, pakuana te. Saint Paul's Higher Secondary School in Mi pathum top ten ah an rawn thawk thei a, pathumna te, pangana te, pariatna te a ni a. Aizawl sikul ni lo, Holy Faith School Lungleiin pakhat an rawn thawh a, chu chu pasarihna a ni a. Marian High School Serchhipin pakhat an thawh bawk a, pakuana niin Government Mizo High School-in pakhat thawhin chu chu sawmna a ni. Tichuan, kan han hriat zui mai mai atan subject tina mark hmu tha te mark hmuh zat na hi kan sawi ang a. E hei, kumina kan pa sepuiin mark te chu lo download tawhin in lo hre tawh mai thei a, chu chu mahni lo inkhai khin nan kan hmang ta ula. English ah hian a hmu sang berin mark 97 an hmu a, kua sarih hmu chu mi pahnih an awm a. Mathematics ah hian a ti tha berin mark za ah mark za a hmu a, Mathematics a mark za hmu hi zirlai naupang pariat an awm a. Science ah hian ti tha berin mark za a hmu a, chu chu mi pahnih an awm bawk a. SS ah hian a mark hmu sang berin mark 99 hmuin 99 hmu hi mi 23 an awm a ni. Mizo subset ah a hmu sang berin 97 an hmu a, chutiang hmu chu mi pali an ni. Tichuan, hei district hrang hrang kan awm a, district hrang hrang tih that dan ah tein Khawzawl district hi tun matric exam ah khan district pumpui a ti sang ber, ti tha ber niin 91.88 in kan pass a. A district ang zawngin pakhatna kan nei ina nih chu. Tichuan, matric result a lo chhuah hian keimahni sikul mai piah lamah a bik takin kan chhehvel khua te, kan chhehvela sikul awm te nen hian kan han inkhai khin ruk lo thei lo va, chu chu result tlangpui kan sawi ang a. Biate an exam centre ah hian mi 27 an exam a, Chung zingah chuan 24 an pass a, pathum an pass tling lo, an pass zo lo va, distinction hi Biate hian pathum an nei a ni. Khawhaiah hian zirlai naupang 55 an exam a, chung zinga 49 chu an pass a, paruk fail an awm a, distinction pali an nei a. Khawhaiah sawn Presbyterian English School tha deuh mai a awm a, chutah chuan zirlai 18 exam-in 16 an pass a, pahnih an fail thung a, anni hian distinction hi pali an nei a ni. Sailothanga Memorial School tih hi Chalrang an ni mai thei a, helai kan hnaihvaiah khan i high school a awm ve bawk a, tah chuan naupang 10 an nei a. Lungtan zawk nge ni salai vel chu ania a khawhai Lungtan maw Lungtan a nih chu Anni hian naupang 10 an nei a, 10 zingah paruk an pass a, pali an fail a. Ei lungdar te pawh hi tun hma chuan Biate exam ho thin kha kan nia, kan khaw hnai vaia kha kan report tel a nih chu. Lungdarah hian naupang 36 an exam a, 32 an pass a. Pali an fail a, distinction pahnih an nei a. Tlangpui ah khuan naupang 18 an exam a, pariat an pass a, 10 an fail a. Tlangpui hi an ti tha em em thin a, kum erawh chu an vanduai kum a ni awm e, 10 an fail a ni. Riangtei-ah khian zirlai naupang pathum an nei a, an pass vek a. Tin, a hnaivai leh deuhah leng, e hei kan khawpa Pu Zaitluanga maw va thawhna, anni hi an result a thlang reng khawp mai a, mi 13 exam zingah 12 an pass a, pakhat a fail a, distinction pahnih a nei bawk a ni. Thlang kha kan chhehvel sikul te an ni a. Keini angin za za an exam an pass vek lo nain anni pawh an result a tha tlangpui a, kan lawmpui hle a ni. Tichuan, Sialhawk High School bik hi Pu Chairman, eng hun ka la rei deuh dawn nia. Sialhawk High School bik hi nangni ho pawhin a inla hriat lo thil tun hma deuh atang khan. report pek kan duh a, chu chu matric kan exam dan chungchangah hian kan sikul hi kum 1973 a din a ni a. A dinah tir hian matric exam kan nei lawk lo va, 1981 ah khan matric exam tur mi pathum high school atangin kan nei a, 1981 a ni chu. Anni ho hi Champhaiah GM High School exam turin an han kal a, Marawh chu anmahni hruaitu tur zirtirtu atana ruat kha Ei, heti lai hun hi curfew a nia, kawng a chhe bawk sia, a thleng ve thei lo a champhai kha. Chumi tum chuan exam tura kal mi pathum te hi exam ngam lovin an lo haw leh a, chu chu 1981 a ni a. A kum leh 1982 ah khan Ishan High School Biate saw exam centre a lo nih tak avangin kan khua chang pawhin kal a lo awl ta a. Mi paruk an exam a, chung zingah chuan mi pakhat a pass a, chumi pass chu Pu Lalsawmvela, Pu Vanruaithanga fapa niin ani hi third division a pass a, Sialawk High School atanga matric pass hmasa ber a ni. Pu Sawmvela chu in hre mai thei a, hei tunlai tual chhung kan WhatsApp group a enge ni thil tha deuh deuh ber post tu, a bik takin mitthi an awm a, A hei chhungte chanchin kim chang deuh a rawn post thin tu hi a ni a, i chu chu kan khaw high school atanga matric pass hmasa ber a ni. 1983 ah mi sawm pa khatin matric an exam leh a, an zinga mi pathum an pass a, chu chu kan sawi lan kan duhna chu an zinga mi Lalthapuii Pu Lianthanga fanu hi second division ah a pass a, chu chu Kan high school atanga second division a pass hmasa ber a nih chu. Aw Lalthapui a ni hi lehkha thiam thei tak mai a nia. First division pawh an beisei pui a, amaherawh chu a bula thu kha a fuh chiah lo ni awm e. A ti buai an tia an sawi dan chuan a ti buai nasa lutuk a first hi a phak ta lo a ni an tia chu chu a ni a. Tichuan. 1984 ah mi 14 matric exam zingah mi pathum an pass a, 1984 chuan in la piang lo nasa tih ru. Mi pathum an pass a, leh ngun deuhin lo ngaithla ru. 1984 a mi pathum pass zinga mi pakhat Tlangval hmeltha tak Zaleih Tuanga Pu Zaliana fapa chu First Division ah pass in Sialhawk High School atanga Matric First a pass hmasa ber a ni. Amah hi Mizo chu tak a ni a, kawngaihin an chunga tel chuan lo ding lang lawk se la. 1974 ah Matric First Division a pass a, hei tuna Matric passer te hi ka sawi nek na cheu ni lovin an ni hun laia Matric exam hian pass a har em em mai a, hemi exam pass percentage te pawh hi 27 hnih riat hnih kua te nia, za a 30 in an pass chuan kumin chu kan result a va tha ve aw ti a an sawi thin a ni. Pawl sawm zirlai chauh ni lovin pawl pua zirlai zawng zawng nen khang lai hun khan kan exam thin in ka hria. Chuti chung chuan Sialawk High School sikul tak tak atangin first ah a lo pass kha a ni. A chhuanawm hle a ni. Aw. Tichuan hun a lo kal zel a, 2005 ah khan Pu Arnold Zamliana fapa MS Dawngzuala kha First Division ah a pass a, Mizo subject ah letter a hmu a, chu chu kan hriat sual loh chuan Sialhawk High School atanga letter hmu hmasa ber niin kan hria a, aw MS Dawngzuala vanduai ta takin ani hi a boral tawh a, chu chu lo hriat zui atan kan sawi ve a ni chu. Tichuan 2012 ah khan Mi pahnih distinction kan nei a, Vanlo Hriat Remi, Pu Zaleituanga fanu leh Baby Lalhmingliani, Pu Ze Lalisaka te distinction ah an pass a. Sialawk High School atanga distinction a pass hmasa ber an ni a, 2012 khan distinction ah an lo pass dawn chu. A figure hi lo chhinchhiah lawk ula, tichuan kan hriat theih chinah Government Sialawk High School atang hian Matric exam tawh hi mi 139 an awm tawh a. Chung zinga mi 602 chu an lo pass chhuak tawh ti lai chu tuna mite nen hian mi 602 Sialawk High School atangin matric pass kan nei tawh a. E kum 40 kan exam tawh a, kum tina kan pass tir kha chawhrual chuan mi 15 leh a chanve kum tin matric pass chhuak ziah ang kan ni ti lai chu. E, hetiang hi division tina pass kan nei tawh dan chu a ni a, distinction ah mi pakua an pass tawh a, first division ah 152, second division ah 64, third division ah 372. Distinction a pass te hi an hming han chhiar chhuah kan duh a ni. Nichina kan sawi tawh ang khan pass hmasa ber te kha Vanlal Hriatrengi leh Baby Lalhmingliani te an ni a. 2014 ah khan Lalruatpuii Pu Lalremsiama fanu a lo pass tawh bawk a. 2016 ah khan Lalmuanawma Pu Sila Rorela fapa distinction ah a lo pass ve tawh bawk a. 2017 ah khan Jimmy Zothansanga Pu Rochungnunga fapa kha distinction a pass bawk a. 2018 ah khan Vana chhungpui Pu Vialmuanpuia Kawlni fanu kha distinction ah a pass a. 2019 khan Lalhmingsangi Pi Lalnunpui Kawlni fanu a lo pass ve tawh bawk a. Vanlalawmpuia Pu Lalvenpuia fapa pawh 2019 khan lo pass ve tawh bawkin kuminah hian pakuana tur kha kan nei a, hming chu nakinah kan la chhiar dawn a ni. Tichuan, tawn 2021 result chhuaka kan sikul dinhmuna kha han sawi nawn ta ila. Exam zawng zawng 37 kan ni a, pass 37 niin distinction-ah mi pakhat, first division-ah mi 12, second division-ah mi paruk, third division-ah mi 18. Tikhan pass percentage a kha za tina ni chu. An hming te khawi pu chairman kha chhin chu mai tur a nia. Le chu kumina matric pass kan nei te chu in hming kan chhiar chhuak anga in ding anga saw lam in hawi anga hei camera ten kha an la a chu chu hemi in din chhung zawk hi chuan kan bial tiam chairman pawhin min phalsak anga khami in masa kha phih thla mai ula aw in tawng leh dawn lo bawk a saw lam in vel ang tih turin hnung lam in hawi tel dawn nia le heng mite hi an ni distinction a pass Lawmsangzuali Pu Lalhmuliana fanu khawngaih takin lo ding se la. Ani hi kan hriat angin distinction ah a pass a, subject pali English ah te, Science ah te, SS ah te, Mizo ah te letter a hmu a ni. First division a pass ho te kha Esther Zodinthari kawngin an ding se la, saw lam hawi tel zel tu Pu Lalawmneka fanu aw kan sawi leh lawk anga hming hetia ka rawn chhiar chhuah hi amah hmuh san dan indawt a ni lo va, roll number indawt dan anga kan dah kha a ni maw? He First Division a rawn chhiar chhuak anga chhiar hmasak ber hian a hmu sang ber hnuhnung ber hian a hmu tlem ber tihna lam ni lovin Matric in exam a in roll number in dawt ang deuh khan an rawn dah ni chu. First Division a pass kan nei dang leh chu Lalremruati Pu Lianzuala fanu pawhin lo ding se la. Ani hian Science leh SS ah letter a hmu a. Lalruatfeli Pu Lalrindika fanu a lo awm e. Lalruatsangpuii Pu Eizosanga fanu ani hian Science ah letter a hmu a ni. Lawmsangzuali Pu Lalthanpuia fanu. Ani kha Mizo-ah letter a hmu a. Malsawmzuali Pu Lalramliana fanu. Melody Bialmuanpuii Pu Lalnunpuia fanu. R Lalchanpuii Pu Vanlalhmuaka fanu. Ani hian Mizo-ah letter a hmu a ni. Isaac Hmingduhawma Pu Laltlanthanga fapa. Awm e. Lalchhandama Pu Abrahama fapa. A lo awm e. Lalmuanawma Pu Lalthutlungliana fapa. A lo awm e. Ani khan SS a letter a hmu a ni. Valalsiamkima Pu Laldinpuia fapa. Awm e. SS a ni. Tunah Second Division a pass te. Lalchhanchhuaii Pu Lalbiaktluanga fanu. Laldinpuii Pu Lalinsanga fanu. Lalnunsiami Pu Kawlnipuia fanu. Lalchawimawia Pu Vanlalpawla fapa. Lalmuanpuia Pu Lalfakawma fapa. Lalmuanzuala Pu Lalthanpuia fapa. Tunah khan division a pass te kan din chhung kha tlem rei sela kan ding zawk a kan thu leh rang mah mah. Aw, a bul a hmasa ber hian tih deuhin an tan rawh se. Lalhmangaihzuali Pu Lalthanpuia fanu. Lalramchhuani Pu Zohmingliana fanu. Lalremruati Pu Zohmingsanga fanu. Laltlanchhungi Pu Lalramliana fanu. Vanlalengpuii Pu Zozamliana fanu. Vanlalhmingmawii Pu MS Luangzela fanu. Vanzampuii Pu Lalsawmliana fanu. Bialmalsawmzuali Pu Zoparliana fanu. Lalnunhlua Pu Vanhnuai Liana fapa. Lalnunpuia Pu Vanlalhuma fapa. Lalpek Hlua Pu Kaptluanga fapa. Peter Lalawmawma Pu Lalthangliana fapa. R Vanlalhruaitluanga Pu R Lalhmunsiama fapa. Rinmuanawma Pu Zodintluanga fapa. Valalruatpuia Pu Thangtinliana fapa. Valalhmangaihsana Pu Huanmawia fapa. Valaramhlupuia Pu Lalhmunsiama fapa. Vialmalsawmdawngkima Pu Zokunga fapa. Khang mi 37 te kha kumin 2021 HSLC exam a Sialhawk High School atanga pass chhuak te chu an ni a. Tichuan thil lawmawm tak mai chu nichinah khan kha kan han dintir tawh a. Distinction a pass pakhat kan nei a, Lawmsang Zuali. Ani khan subject pali ah letter a hmu a, English ah 82, Science ah 81, SS ah 84, Mizo ah 80. Chu chu letter mark a hmuhna chin a amah hmuh te kha a ni a. Tichuan. Government Sialhawk High School dinhmun tlangpui Mizoram pum anga kan dinhmun kha han sawi leh ta ila. E nichinah pass vekna sikul kha 75 a awm a ni tih kan sawi tawh a. Chutah a tih that dan indawta sorkarina list a rawn siam a. E Government Sialhawk High School hi 27 na kan nei. Mizoram High School. 27 na kan ni tihna a ni a. Ni sarihna daih ang khan a lang na a, high sikul awm zat han ngaihtuah chuan a sang khawp mai a. Sorkar high school, government high school zingah phei chuan mi 27, sikul 27 ah khan a sorkar high school bik lak chhuah chuan palina an nei. Keini aia ti tha te hi Southern High School Hnahthial an awm a, Bungtlang High School a ni a, Kawlkulh High School a ni bawk a, chung chu Sorkar High School keini aia ti tha Lisa lam hmasa te a ni a, tichuan keini chu palina kan ni. Mizoram Sorkar High Sikul zingah palina kan ni tihna tur a nih chu. Nikumah khan 100% an lo pass tawh a, lawmpuina te pawh kan dawng tawh a, hei kan senior teacher kan headmaster in charge ni thin Pu Chhunga hian Aizawlah lawmman a zu dawng tawh a, hei kuminah pawh hian khang te kha an la buatsaih leh nih chuan dawng phak zingah te pawh kan awm leh dawn ni awm tak a ni a. Chuan Nichin a tih lama han sawi lan tel awm tak kha nia. A sikul hrim hrim ang zawnga Mizoram puma ti tha chu heng te hi an ni pathumna thleng kan sawi ang a. Saint Paul's Higher Secondary School hian candidate 415 an nei a, an pass vek a, an zinga 314 chu Distinction an pass a, 95 kha second first division an pass in mi paruk second division an pass a, 415 zingah hian third a pass an nei lo. Chu chu pakhatna an ni a. Pahnihna chu Mount Carmel School a ni a, anni hian naupang 202 an nei a, 202 zinga 69 distinction-ah pass-in 33 first an pass a, second division leh third division an nei lo va, distinction leh first an pass pui thak a nih chu. Pathumna hi Saint Joseph Higher Secondary School a ni a, zirlai naupang 43 an nei a, an zafai a pass in mi 106 distinction a pass in thum nga hi first division ah, second division ah mi pahnih awm bawk a ni. Khang kha sikul tha tehna a pakhatna atanga pathumna a ni a. Sikul tha tehna khan mi 27 na kan kan nih khan an tih kha sorkarin tehna siam dan a nia. Tehna dangah chuan kha ai khan kan hliam mai thei a, a than chan chu list han en ila pass vekna sikul ni si, keini ai distinction a pass tam zawk, first division a pass tam zawk kan hnungah khan an awm nual a, amaherawh chu keini chu Naupang an ni ai kan neih tam miau avangin naupang nei tam bawk si a, pass kim lai tak mai a kha ti tha tehna lian tak a nih avangin an ni ai hma kan awm thei a. Enge ni Don Bosco School tih an rawn dar lan WhatsApp ah phei chuan naupang panga an nei a, maw Roman Catholic School distinction an pass vek a, Alisa chuan hetah hnung deuh an awm. A chhan chu naupang an neih hmel vang a ni. Aw, kan sikul chu 27 na kan ni tihna a ni chu. Tichuan a tawp nan ni tawh mai se la. Kuminah hetianga result tha tak kan nei hi nakinah kan hotute sawi tur pawh ni mai thei a, tlem te lo sawi khalh duh kan nei a. Distinction a pass kan awm thei hi a lawmawm khawp mai a. Kan sawi tawh ang khan Exam tum sarih-ah distinction kan lo nei tawh a, kan VCP pawh hian min lo hriat sak sel a. Hei hi kan inchhuan ve na, kan sikul kan inchhuan ve na a ni. Vawi khata distinction nei thup kan ni lo va, kum sarih chhung distinction kan lo nei ve tawh a. Chumi awmzia chu kan zirtirtute hi an tha tawk ve khat a. A kum indawtin kum kum eng emaw zat chu distinction a pass thei naupang an lo chher chhuak ve tawh a ni. Kha khan sikul quality lan tir avangin hei tuna kan han puan takah khan kan chhehvel khawhaiah te maw a biate te pawh nen chu keini an chu distinction an nei tam zawk a, mahse an la nei ngai vak lo biate hi kumin hi an vawikhat neihna chauh a ni maw. I khawhai khan nikum an nei ve a, a hma chuan an nei ngai lo. Keini chu 2012 atang khan distinction kan lo nei chho zauh zauh tawh a. Hmel chu kan sikul dinhmun a ni a, kuminah Lawmsangzuali a nih hi kan chhuang khawp mai a, distinction a. a pass thei hi kan sikul ti hming tha tu a ni. A chungah a bik tak pawhin lawmthu ka sawi duh a. Tin, zirlai zawng zawng chungah lawmthu ka sawi duh a. Mi pakhat tih that ringawt khan sikul a ti hming tha thei lo. Kan zavai kan thawhrah a ni maw? Keini ai result nei tha zawk, distinction ngah zawk, first division ngah zawk an awm, mahse kei ni ai kan hniam tlat, engvang nge? Keini chu kan pass kim tlat alawm maw? Chuvangin kan zavai a thawhrah a ni. A naupang thenkhat hming te pawh han lam kan duh lo ding chu nge nge teh u. Peter Lalo awmah khawngaih lo ding teh. Lalhmangaih Sanga, A ding teh, a ding teh. Lalpek Hlua, E, tha lutuk, tha lutuk. Aw, MS Dawngkima, Lalhruai Tluanga, Aw, a dang hi chu ka chhiat zel awm mai ang hun ka la rei lo. Khang ho te kha. In chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Aw, kan ti der hauh lo a nia. Lehkha hi a thiam thei tan chuan lehkha zir pawh hi a hrehawm mang miah lo. Mahse, thiam thei mang lo tan chuan aw, mahni thiam lo zawng tak mai an zir chu a hrehawm a ni. In English zirtirtu pawh hi in ngei thin kha ti ni. Subject thiam lo zawng hi zirtirtu ngat phei chu an buai hmel mah em fo thin a nia. Chuti chung chunga thahnem ngai taka in lehkha zirna rah chhuah kha vawiin hian sikulin kan tel ta a, Mizoram pumah pawh 27 na lai kan lo ti phak ta ila ni chu. A thiam thei ten sikul tan an thuam khan nangni pawhin hmaw tangkai takin ngaihtuah a ni. In Zafaia chungah tlawmthu kan sawi a ni. Tin, kan bcp pawhin min lo chhinchhilh la, sak leh sila kan duh chu kan zirtirtu te a lawmawm em em a, kuminah hian zirtirtu zawng zawngin letter kan hmuh tir vek. Maw? Letter kan hmuh tir vek. Kan senior teacher Pu Chhunga hian SS ah mi pali letter a hmuh tir a, Mizo ah mi pathum letter a hmuh tir a. Kan senior teacher Pu Tluanga hian Science ah mi pathum letter a hmuh tir thei a. Madam Teremi hian SS ah zirlai pali leh Mizo ah zirlai pathum, English ah zirlai pakhat letter a hmuh tir thei a. Sarhuaian Science ah zirlai pathum letter a hmuh tir thei a, Saulawma tak ngial pawhin English ah mi pakhat letter a hmuh tir thei a. Aw, kan thawktute a hnem ngaihna te pawh a ni a, kan zavaia kan thawhrah a ni a, teaching staff tih lamah pawh non-teaching staff te pawhin thahnem an ngai khawp mai. Camp te kan nei a maw? Keimahni thei ang tawk theuh a, thahnem ngai taka kan tan lak na ram ho in a kan tel thei ta ni. Ka sawi sei deuh mai thei kha kha result kan tih zawh thei dan chu nia ka lo mai. Eng zirtirtu kan ni hian awm a ni. Tin, tunah khanin result lawmawm tak kha kan han ngaithla a, letter hmu han tih ang vel a ka subject hrang hrang kha ka zirtirtu te kha kan zingah hian lo awm a ni awm a, letter hmuh tir ho zirtirtu ho kha kan sa lawman a rawn lam tak zirtirtu ho subject science te English te khatianga SS te Mizo te a letter hmuh tirtu kan zirtirtu te khan min se thei tawkin Kut in lo beng teh u khai phawt mai la, khawngaih in han teacher te kan zirtirtu te khan. A lawm awm e, a chhiat pawn chhe bik lo. Heng ni chung khan naupang a ho pain an ding a, hnung lamin an hawi kha, helamin rawn hawi leh zawk pawh khan in chhiat bik lo hi ka ti deuh a, mipa hmeichhia khan maw ka ti khawp a, result tha lo nei awm kha kan ni ve e. Kan ti a ni. Le tunah chuan Sir RH Zachhunga kan senior most teacher lawmpuina leh puina leh tul a tih ang te pawh hi i sawi tur a ni. Nasa te hman a. Le hei vawiin ah kum 2021 a Government Sialhawk High School result 10% kan nih lawmna program ah hun hmang turin ka lo ding chhuak ve thei a. Ka lawm hle a, he hun hi kan hruaituten nangin hmang thei rawh an ti a, tingang hun hi kan hmang thei hi ka lawm hle a ni. Chutah chuan hei lawm thusawi la tur tam tak kan nei a, a hmasa berin tukinah khan chawpchilh takin lei sekawt. Cable Network LPS sponsor leh Romei Cable Network Zonet sponsor te kan khaw chhung ami a he kan program hi min cover sak turin ka han in be chuk chuk a, an ni hian min rawn cover sak thei a, an chungah a hmasain lawmthu kan sawi duh zawk a ni. Chuan hei result kha ngaihnawm tak leh sikul dinhmun te kan han ngaithla a, kan dinhmun kan hre chiang tawh a, chuan kan lawmna nasa bera chu kuminah cent percent za a za kan han pass thei hi kan lawmna a ni a, nikum lamah za a za kan lo pass tawh a, kuminah a kum zawnin kan han pass thei hi kan lawm tak zet a. Chung zingah chuan distinction pakhat leh first class sawm, first division 12 leh second division paruk leh third division 18 an nei thei a. Kan zavaia zirlai 37 te kan han pass vek mai a hi kan lawm tak zet a ni. Chuan a staff zawng zawng ten kan lawmpui tak zet cheu a, lawmpuina thinlung takin vawiinniah hian kan han tlan cheu a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan kan lawmna leh pakhat lawmthu kan sawi leh duhna chu hei mihring dan, sorkar dan te pawh a ni ang a, Kan headmaster nen hian kei hi kumina kan result hi zirna a kan thawh hun chhunga kan result hnuhnung ber tur, kan thawh laia kan result hnuhnung ber tur a lo ni ta a. Chutah chuan za za kan han pass leh nghal a, distinction te kan han nei thei a, first ringawt pawh 12 kan nei a, hei first division hi 12 kum dangah kan la nei ngai lo in ka hria, chutiang deuh vel chu ni a, chutiang ang kan han nei te pawh chu kan lawmna hi sang leh zual a ni tih hi vawinia kan sawi duh a, chuan vawiinah hian Kan pass te hian kan khua in chawi mawi a, kan sikul in chawi mawi a, eh kan ram in chawi mawi a ni tih kha kan sawi duh a, inchungah hian kan lo awm tak zet zet a ni tih kha kan sawi nawn leh a. Chuan hei kum dangah chuan eh kan zirlai pass te hi Chawimawina party kan lak thin a, amaherawhchu kuminah chuan kan hripui leng avangin hetiang ang party a inhlan te hi a rem ta lo a, social distancing tih ni avangin hei hnai taka han awm dun han awm te hi rem lohna a nih avangin kuminah erawh chuan kha party kan hlan ang chu kha kan lak tur a, thinlung party kan hlan thung cheu e. Chu chu kan lawmna i zualtu zela kha a ni ta a, hei kan khua tunah hian inchawi mawi a, kan sikul inchawi mawi a, inchhungkua inchawi mawi a, innu leh pa pawh inchawi mawi a ni tih kha in inhriat reng a pawimawh a ni. Chuan chu chu lawmthu kan han sawina lamah chuan duh tawk dawn mai ila, hei puihna tlem han sawi ila, puihna hi sawi tur hi tam khawp a, amaherawhchu chutianga tui lutuk erawh chu kan sawi lo tur a ngai ila. HSLC Matric tia kan sawi mai a hi kan han pass a, hei hi kawtchhuah tia lo sawi fo thin a ni a, he hmun atang hian miin kawng hrang hrangin ke an lo pen a, chutiang ang chuan an lo ti tawp thin a, chutiang ang huna chu in lo dai chhuak leh ta a ni a. Zoram Sikul result ah hian Matric result, HSLC result aia mite bengkhawn leh mite ngaihtuah a awm lo ti ila a dik hial awm e. Chutiang chu a nia chhung tin min thawn a, khaw tin min pan chhuak a, e a cover hi a zau em em a, chuvangin he kawt chhuah kan lo dah ve thei ta hi a lo awm hle a. Chuan tunah hian hmasawnna turin ke inpen dawn tan inpen dawn a ni a, tah chuan high school-a tha taka inzir anga inzir chho zel chuan tha takin inhlawhtling thei ang tih kha kan sawi awm a ni. Thenkhat chuan a sang zawkah hian a inthlah dah a, college an kal te phei chuan a inthlah dah a. High school an nih laia naupang thiam thei tak tak college a thiam chhunzawm ta lem lo e khawimaw laia pinbo ta mai mai te an awm thin. Chu chu min zalenna a hman thiam lo avangin tuma control na ni tawh lo hun a va hman khan i ama nun a lo tlak chhiat phah a. Chutiang hunah chuan a awm avangin i min tlak chhiat phah nan lo hmanga hlawhtling tak tak lovin helai khan pass in tha takin lo pass mah se khatiang khan a nun a lo hmang tawh thin a. Chutiang ang in nih lohna tur chuan hei tunah hian in zalen chho tawlh tawlh dawn a, haya in kal anga sikul a la ni a, haya chuan an lo la khuahkhirh deuh ang chu a. Chumi piah lamah phei chuan khuahkhirhna awm vak tawh loin lehkha hi in zir dawn a ni. Chuvangin khuahkhirh ngai lova lehkha zir nih hi tum a ngai a ni. Ka sawi fo thin a, chhungten zir rawh a ti avanga lehkha zir lovin mahnin a that zia hria a lehkha zir nih mai hi a tha ber a ni, chu chu hlawhtlinna a ni. Chuan e harsatna chi hrang hrang in la kal, in la tawk dawn a, in la kal tlang tur kha tam tak a awm dawn a, chungah chuan E tei rei peih mi ni ngai a ni te an ti thin a, harsatna eng ang pawh hmachhawn ngam hmachhawn thei zirlaiin ni a ngai a, harsatna avanga lehkha zir thulh ta mai, sikul kal ka thulh ta mai a, ka zir thei tawh lo a hrehawm em mai ti avanga lehkha zir peih loh chhuah e bang ta an awm thin a ni. Chutiang mi ni ai chuan harsa tak pawha rethei tak chung pawha lehkha zir tang tlang te hi mi hlawhtling an ni thin a, mi chhuanawm khawtlang tan leh chhungkaw tana chenfak awm an ni thin a ni. Chuvangin nangni pawhin harsatna paltlang turin nei apiang chu harsatna paltlang ngama lehkha zir Tiin tih zel kha ka duh sak cheu a, chu chu in hriat reng ka duh a ni. In harsatna tawk tur erawh chu kan sawi vek seng lo, in la tawk chho zel ang a. Heng hunah hian ka lehkha zir hi a pawimawh ber a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh. Kan nawm chang pawhin, kan retheih chang pawhin, kan harsat chang pawhin lehkha zir ka nia, ka lehkha zir hi a pawimawh ber a, heta ka hlawhtlin hi a number one a ni. Tih lai kha i rilruah a awm reng loh chuan kum dangah in pen bo mai ang tih kha a lo awm thin a ni. Retheih avangin lehkha zir hi kan bahsan tur a ni lo. Tin, tunlaiah intih tunlai na hi tam ta khawp mai a, zu in avanga intih tunlai ve deuh ai tunlai lo em a, inthian ten a min tih te a awm. Chutiang ang chuan a kawng hrang hrang kha a awm. Intihhlimna chi hrang hrang a awm a ni. Chuan hei mobile phone chenin a ni vek mai a, tunlaiah kan khawih vek a, khawih suh intih theih pawh ni lo a, tin khawih lo ngawt tur pawh ni lo mobile phone te pawh kha ang chi reng reng a kha. Amaherawh chu kan lehkha zir ti bahlah tur khawpin heng hi kan khawih tur a ni lo ti lai a kha a ni. Keimahni taksa ina huat tur khawp te, keimahni thil tih min ti bahlah tur khawp tein, Phone pawh kan khawih tur a ni lo, amaherawh chu kan thiam vek tur a ni. Thiam ve tho tur si khan ka den kha kan tih tur a ni a. Keimahni nun hruai sual khawpin zu te pawh a tem ve rawh an tih chang a awm thiam ten a kan tem a nih pawn tem ve ila keimahni nun tih chhe khawp in kan ti tur a ni lo. Chutiangin hmeichhia te pawhin ni vek, hei khawpuiah an kal a, a ruihtheih thil eng nge? Emaw thianten an kawm kan kawm a zirin khatiang ang tihna chance kha tam tak a awm thin a, chuvangin heng lakah te hian kan inthiar tur hi tur a ni a, chhungten nakinah chuan sum kan hnenah an dah dawn a, kan duh duhin kan khawih theih turin kan kutah sum keimah harsa taka an hawh chhuah kha an rawn dah dawn a, min pe dawn a ni. Chutiangah chuan rinawm taka Kha sum kha dik taka hman kha kan mawhphurh a ni ve tawh a. Kan nu leh kan pa ten min hmangaih vanga an nei ang tawk te te, an ei ai te, an sil leh fen a an hman ai te min pe a ni tih hre rengin hetiang ang ei kan nu leh pa te duhsakna hi hlawhtlinpuina turin keini theihtawpin ṭan kan lo la tur a ni. Chu chu inhriat reng tur a ni. Chuanin nu leh pa te in zah ang a, In nu leh pa te i in ngai pawimawh thiam tur a ni. In aia an fin loh chang a awm ang, in aia an mawl zawk chang a awm ang, chutiangah chuan in fin chhuanga in hmusit tur a ni lo a ni. Chuan a tawp berah chuan keini ho hi in zirtirtute kan ni a, kan kal chhuak, in lo kal chhuak ta a, khawi hmunah pawh kan inhmuh na hmunah te zah taka min en tur kha a ni chuang lo a, thian anga leng taka min en tur a ni a, amaherawh chu zah tur ngai a nih ah chuan in zah thiam kha ti ti tur leh kan ti awm tak te a ni thin a, kan hruaitute kan nu leh pa te kan zah thiam hian keimahni kan inchawi mawi a ni a, khawi hmunah pawh nakinah in la zir chhuak ang a. Eng officer a te maw ila awm mai thei a, khawi hmunah pawh a sumdawnna te pawh hlawhtling takin in la awm thei a. Chung hmunah te pawh chuan kan inhmu a nih chuan e hei sa a hetiang hi ka lo ni ve ta e lo kal rawh helai thingpui dawrah hian i thingpui in ang hei te anga chuan a man te pawh in hlei zel anga ti khan tui a khatiang ang khan nangni te pawh in chan hun lo la ang a. Kan savai a kan hmuh a, vawiin hian kan lawm a, tute mah hi thawk nasa bik an awm chuang lo a, kan savai a kan hmuh ta a ni a, kan khawtlang te pawh hian a dik tak chuan zirna kan neih that loh hlauin boruak tha hun tha te min pe a ni, kan hruaitute pawh hian chutiang ang chuan kan zirna tur hian kan ngaihtuahna zawng zawng hi kan hmang tlang vek a ni. Vawiin hian Government Sialhawk High School a staff aiawhin kan zavai chunga lawm thu an sawi a ni. Ka lawm e. Le tunah chuan lawmpuina thil pek tlanna kan han hreh leh lawk a, chi dang deuhin Minister Zanin Tluanga'n rawn host sela tha le aw. A hmasain Hei kan BLPF Chairman bulah ka thu a, amaherawh chu tukin vawiin kan hun hman tur hi ka phur lutuk nge ni, ka kal chhuak tur khan mask hi ka theihnghilh ta hlauh mai hi lo ni a, ka haw leh chuan ka tlai chhe vek dawn bawk si a. Chuvang chuan in zavai a chungah leh hei kan BLTF chairman chungah hian ngaihdam ka dil a, ka ngaihtuah vuah ve ta ila ka hmai zawng zawng hi khuh vek emaw a ni bik dawn si ka ti a, ka hmai hmuh tur a awm lo mai thei a, chuvang chuanin min hrethiam hram hram turin ka ngen hmasa a cheu a ni. Tichuan hei ni e kan sikul hian Dan mumal tak kan nei ve a, chutah chuan kan dan chu distinction kan sikul atanga distinction a pass chu cheng sangkhat in kan lawmpui ang a, first division a pass chu cheng zanga in kan lawmpui thin ang a, a dang pass ve ho hi chu par thi in kan lawmpui thin ang te kan ti a, amaherawh chu kumin hi Kan sawi ang khan tia leh avangin party han buaipui tur khan kan ti remchang thei lo va, khami distinction leh first division a pass te chauh a kha lawmpuina hi chu kan han hlan rih dawn a ni a, a dang second division te third division a pass te lawmpui awm tak tak te kha kan lawm kan lawm lutuk tho a ni tih kha inhriat kan duh a nakinah kan vanah hian Engemaw ni tui deuh mai an lo sem dawn cheu a, a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan, keimahni sikul ina chutiang anga kan dan a, kan inlawmpuina kan hlan hmain hei hmun dang atangin Pu Lalrinsanga, hei Pu Chhunga fapa kan hrianga MCS 2018 nge ni khami batch a Mizoram pumma pakhatna khami kha tunah chuan khutah Thingsulah BDO in a awm tawh a, chu chuanin i distinction a pass kha Cheng sangkhat lawmpuina a rawn thawn ve vang vang a, a ti lo awm hle mai a, ani kha kan sikulah pawh pawl khua te pawh rawn kal tawh a ni a, khatiang khan kan khua te pawh ti hming tha Mizoram pumah. Kan khua te pawh tih hming tha tu a ni a, chu chu hei a lawmman hi a pa ngei hian i rawn hlan hmasa phawt se ka duh a. Ani hian a pa hian enge a nih han sawi kai duh deuh te pawh ni pawn aw a ni an an thinah khan lawmpuina thu leh hawnna thu tha tak tak a sawi tawh a, kha te kha aw i A ni a, a pa hian distinction kumina kan sikul atanga distinction a pass Lawmsang Zuali lo ding sela heti laiah hian Lalrinsang an han pe pa chuan nun hlan rawh se. Hle mai. Tin, distinction a pass kha i lawmpuiin a dang. Hei hi chu subject master ina a lawmpui bikna a ni a. Enge ni class ah te pawh khan a lo sawi lawk tawh pawh a ni maithei a, i English ah mark hmu sang ber. Chu cheng 250 ka pian chuanga letter mah hmu phai ang phei chuan cheng 250 tho ka pek thei ang. A lo ti daih tawh a ni mai thei a, a ti ropui hle mai a keini science lama nani letter an hmuh vang pawn hei lawm puina pawh kan pek thei lo laiin ani chuan ama subject ah tangkhan lawmpuina hlu tak mai a pahnih a bet khawm a cheng 500 kha Lawmsang Zuali kha hlan tur a nei ve bawk a, ani hian mi rawn hlan sak ve nghal mai sela tha awm e. Heti laiah hian lo chhuak leh ula. Kha kha lawmpuina hlu tak mai kan han hlan phawt a ni a, tichuan kan hlan nghal zel a. Distinction a pass Lawmsang Zuali Pu Hurliana fanu letter mark ah kha letter mark kha subject li ah a hmu a, mathematics ah hian subject khat chauh mathematics ah hian letter mark a hmu lo. Hlauh mai a, hei pawh hi a hmu tep a, mark 75 nge ni, mark 80 turah khan 75 vel lai chu a hmu tho a, eng emaw a tihsual palh deuh hlek pawh a lo awm palh pawh a ni mai thei a, a pawi chu kan tihpui khawp mai a, keini a mathematics zirtirtu te pawn kan uipui khawp mai a, amaherawh chu a tawp a ni ang e, subject li ah letter mark a hmu a, hemi a lawmman hi. Pu Kelalmawia hian rawn hlan ve sela tha nge, anni hi office a hna pawimawh tak thawktu te an ni a, lo chhuak leh nghal mai sela. First Division a pass. Hmeichhia lam hi Pu VL Chuangkima hian in rawn hlan, min rawn hlan sak turin kan sawm ang a, i First Division ah hian hmeichhia leh mipa in awm a, tichuanin aw Pu VL Chuangkima heti lai hian lo ding nghal phawt sela a ni hi tangkai tak mai a ni a, pawl sawm mah chuanin subject chu la chiah lo mahse pawl kua atanga a chhel chhuah vek tho kha an ni a, ani hian i hmeichhe ho hi a hlan dawn a ni. Esther Zodinthari Pu Lal awm mek a fanu lo chhuak sela Pu Vial chu Kima hian lo hlan rawh se. Lalremruati Pu Lianzuala fanu Lo chhuak leh sela. Lalruatfeli Pu Lalrindika fanu lo chhuak leh sela. Lalruatsangpuii Pu H Zosanga fanu lo chhuak leh sela. Lawmsangzuali Pu Laltanpuia fanu. Malsawmzuali Pu Lalramliana fanu. Melody VL Muanpuii Pu Lalnunpuia fanu. Ar Laltanpuii Pu Vanlalhmuaka fanu. Aw, kha ho kha hmeichhia first division a pass te an ni a, tichuan mipa first division a pass te hi aw Pilar Rimawi hian min sem sak ve mai sela hram a nih hi. Thingpui lum tui thiam a ni a, office ah office min chawp hlimtu a ni a. Isak hming duhawma Pu Lallianthanga fapa, Pu Laltanthanga fapa. Aw, Pu Nithanga, kan hriat theih loh tur chuan Pu Nithanga tupa a ni e. Lalchhandama, Pu Abrahama fapa. Lalmuanawma, Pu Lalthuthungliana fapa. Vanlalsiamkima, Pu Laldinpuia fapa. Kan zawng kha high school atanga a case a pawisa a lo puina kan hlan thei chu chu ni e ka lawm e. A lawm hle mai le tunah Subject SS aw Mizo va kan Madam hianin SS leh Mizo tangin letter hmu te kha han pek ve tum a, helai hi kan lo inzep hman lo a program ah hian chu Mizo ah chuan zirlai aiawh thusawi lo sang zual hi kan sawm dawn nia. Ken dawn vel te khan class kan kal lai khan kan han Insawi ngat deuh bawk a, Mizo subject te hi mahni chunga duh tawk a kan nge kan han chhai kual ve theih te ni vangin kan uluk lo thin a, khami ni vang khan kan mark te pawh pawt hniam thin a ni ka tia, theihtawpin tan la rawh u division min sang taka min hlang thei tu ni a, Mizo subject ah hian nasa takin tan la rawh u ti kha ka ti a, tichuan thu awih tak maiin. Mizo subject leh SS subject ah letter hmu te rawn awm ta nual mai a, tha taka in zirna khami kha ka lawm khawp mai a, hei sar chhunga nen hian kan lawm a, Mizo subject ah nen tikhan letter te in rawn hmu a, zirtirtu te min chawi mawi kan lawm tak zet a ni. Tichuan SS a letter hmu hi ka nute hmasa ang a, Lawmsangzuali. Lalhmuliana fanu letter in SS ah lawk te. Lalremruati Pu Lianzuala fanu letter in SS a ni. Lalmuanawma. Lalthuthungliana fapa. Vanlalsiamkima, SK-a. Pu Laldinpuia fapa. Chungkan SS subject ah letter hmu a, chuan Mizo subject ah hian Lawmsangzuali Pu Lalbuliana fanu lo kal leh sela Mizo subject ah letter hmu bawk a ni. Lawmsangzuali pawh Pu Laltanpuia fanu. Mizo subject ah letter a hmu bawk a ni. A zat kha class a kan intiamna zat kha in a hria ang chu maw? Cheng luaih khat kha chu a ni lo deuhin ka hria. Le RL Tanpui Pu Vanlalhmuaka fanu Mizo subject ah letter a hmu a ni. SS leh Mizo subject a letter hmu te inbual chungah Awm e, an ngaihna an han ti zel a, ni tunah chuan zirlaia officer Sangzuali sawm pawh. Vawinia hian SSSC examination-a hlawhtlinna chang te lawmpuina hun hmang tura lo kal zawng zawng te hmasa an chibai ka puk cheu a. Vawinia hian kan teacher te hi fak an phu em em in ka hria. Keimahni tana an beihna zawng zawng mai pawh duhtawk lova hetia hlawhtlinna an zara kan chan te min lawmpui tura hun an buatsaih leh zel hi a lawmawm ka ti a. Kan teacher te hi sawi tawna class ah te chuan enge an fakawm em em a, thahnem an ngai thei em em a kan tan hian an rawn lut tur ringawt te pawh an inbuatsaih nasa hlein ka ring thin a, min zirtirna kawngah hian an tling tawk ka ti a, kan ka chhuang kan chhuang vek a zirlai naupang ten chuan enge thahnem an ngaihzia te pawh hi kan hre vek a, hmun dangah te chuanin maths angah te pawh extra class an kal a, fee te an chawi a, chutiang pawh phut miah lovin kan tan enge an A thlawnin a thlawn takin a duh kal kan tia keimahni zawkin kan tlin lo lek lek khawpin kan tan an inpe zo a, an rawn duh an rawn duh piangin min zirtir mai pawh duh tawk lovin thu tha tin reng min fah mawlh mawlh a, kan exam tur atan pawha tang tur te min rawn fuih thin a, kan tan chuan a hlu em em a, kan kan tana an thil tih zawng zawng hi keini chuan kan duh let thiam lo em em a, vawiini ah pawh an duh thu chu kan sam lo ang tih chu kan hria mahse an duh thu kan sam lo chung pawha helai hmuna lawmpuina hun te min hman sak a, lawmman te min pe leh zel hi kan lawm em em a, kan phu lo kan ti a, mahse eng nge an duh thu kan sam lohna ah pawh min lo hrethiam se. Kan tana an eng nge keimahnia thiamna an tuh hi engtikah mah chhun tawh dawn lova keini chuan kan ngai thu em em a, lawmthu chu sawi thiam viau lo mai ila, kan kal zelna tura anmahni chawi mawi thei tura thahnem ngai taka lehkha zir te pawh kan tum a ni tih min rawn hriat sak sila, chuan zirlai naupang class ten rawn ni tur te pawh in awm ve nual a. Han tih tur chuang cheu chu kan awm lo viau nain matric exam te hi chu board exam te chu dan lo dang ve a chuvang chuanin tun atang te pawh hian lehkha zir tan tawh ula pawi miah lo a zir bik nih kha inthlahrun lo tur ania a har ve a aiin mi chuan min rawn te pawn ti mai thei mahse tun atanga inbeih chang chang lo chuanin Ih, nakinah chuan min call khawm anga hrehawmah a chang dawn a, chutiang ni lovin tun atang awl deuh deuhin eng nge awm awl pah ten min zir zauh zauh a, chuan eng nge nakinah an call khawm lo a, a zir zawk dawn a, zir bik nih kha zak lo ula ka ti a, ih tun atanga zir chang chang turin ka fuih duh cheu a, chuan eng nge tha deuh a exam theih nan duhsakna ka tan bawk cheu a. A lawmawm khawp mai kha. Ala in thlahrung deuh man chu kan tia fai hnem hmel riau in kan hria a ma rawh chu sawi tum tlangpui chu a rawn sawi thei a ngai ta ila lawm tak zet zet a ni. Le tunah chuan kan VCP Pu Jairampanmawia kan sawi turin kan sawm ang a, he ni hi khawtlang tur karah VC te hian a peng hran hranah helipad tih te an tir tikhan Kawng lam te eng emaw a inkarah hun awl min rawn pe thei a, kan sawmna min ti hlawhtling thei a, kan lawm tak zet zet a ni sawm tur e. Hei hi ka ni kher mai aw. Pu Chairman, kan Headmaster zam tak leh kan zirtirtu, ka tan pawh ka zirtirtute tho kha an la ni a. Kan zirtirtu zam tak tak te lehkha zirlai pui te lehkha ka la zir ve nia tunah hian admission ka la ti ve thlap a, lehkha ka la zir ve mek a ni. Ka zirlai pui duh tak te vawiinah hian inchungah ka lawm em em a, inzahna chibai ka bu bawk chu a ni. Vawiinah pawl sawm pass thar te lawmpuina hun kan han hmang thei hi ka lawm khawp mai a, kan kal ve hun lai kha ka ngaihtuah. Hei kan zirtirtute hi ngai hlir an la nia, vawiina lawmman an siam kha party awrh thei thleng khan kan siam thin a, vawiina tak kha chuan party kan awrh remchang kan inawrh tir remchang ta lo a, pawl sawm kan pass kum kha ni ta se ka intia ka lo ngaihtuah a, party pawh kha ka awrh pha ve dawn lo a ni hi chu. Sanghnih kum kum tirah khan kan exam a, sawmkua pakua pawl sawm kan zir a, supplement in pawl sawm kha ka chhuak ve tawk tawk a ni. Party awk pha ve lo khan ka tang dawn a, pawl sawm pass ve si khan tih te ka inngaihtuah in thiam bik hle vawiin a, ti tha lo deuh ber a inngai pawh kha ka tluk lo chu a ni. Pawl sawm kan exam kum theuhah khan in lo inthlahrung ang tih ka hlau a, supplement a pass tawk tawk kha ka nia. Pawl sawm ka exam zawh hnuah khan Hindi ka zir a, Hindi ka zir pawn ka hlawhchham lek lek a, amaherawh chu kum nga kum ruk vel ka chawlh hnuah ka zir tha leh a, tah chuan ka piang thar ta zirnaah hian zirna pian thar awmzia sawi duh sawi duhna kan nei a, thiam thei lo nia ka inhriat kha ka zir ta lo em em thin a, ka hmai te vung vek thin ni ka lehkha thiamna hian high school kan kai lai chuan mahse ka tlaw em em reng a, exam na chuan pakhatna maw pahnihna maw nih chang te chu nei ve mai la, keimah khan hriatna nghet a awm thei thin lo va, chu chu kum sawm dawn a liam hnuah ka piang thar a, fa pahnih ka neih hnuah hian BA ka pass leh a. Sikul ka kai tawh lo a, lehkha zirna hmun institution ah khawiah mah ka lut tawh lo va, keimah in ka zir leh a, awlsam takin ka pass a ni. Ka sawi duh chu thiam thei lo nia ka inhriat thin kha ka sim a, thiam nia inrinna ka nei a, thiam tumin ka chhiar a, a awmze hriat tumin ka bei ngat ngat thin a, chu chuan nasa takin min pui a, inrin tawkna min pe a, ka pass duh hi chu pass na khawp nana na chu ka thiam awm em mai ka tia ka pass mai thin a. Tlai khaw hnuah, amaherawh chu tlai khaw hnu tak tak a lo awm lo chu chuan BA ka ni ve der tawh, BA ka ni ve kum khuat tawh dawn a ni. Ka ka thiante chuan fa BA an nei tep tawh ang, chung hunah chuan kan ti ve leh hnahnawh kha a ni a. Kan sawi duh chu vawiinah hian thiam thei lo bik nia inhria in awm ve ka ring. Hei Mami hi tluk lo bik nia tluk thei lo nia en tluk thei lo en a en in awm ve ka ring. Mahse mihring ve tho chutah pawh hmeichhia Saw lai kawn zau mi ve mai kha nia, a chhiar tam leh a zir tam bik avangin a ti tha ni mai. Chhiar tam leh zir tamna turin hun ka nei a, chhiar theihna ka nei a, thluak ka nei a, ka ti ve thei. Ka ti ve thei tih hi kan pawm tlat chuan engkim hi kan ti thei a ni. Pathian hian mihringah hian talent a dah nasa khawp mai. Kan cho phawt chuan kan tum phawt chuan kan ti thei, ka ti thei tih hi pawm tlat turin vawiina pawl sawm chhuak ta te leh rawn kai leh tur te zirlai zawng zawng te kan ngen duh chu a hmasain thuma hruai ang rengin kha ka kan sawi a ni. Tichuan, hei Sartlung te hi chanchin tawi te tlem te kan hrilh ruang chunga a mu thuin ka hria. Aizawla lehkha zirlai a chanchin an sawi ka hriat thin chu Vai hlo a zuar thin a, college admission tih nan hian a chang chuan vawk te te a zuar thin a, an zirtirtu te inah vai hlo va zuar a, an zirtirtu lo ni si kha zak a tlan chhuak leh a nih khawm te kan hria a ni. Amah hian hei tuna vai hlo pu kual vel tur kha a zir a, tichuan vai hlo zuar reng tur a ni lo zia a inhria a, tunah chuan kan zirtirtu zahawm tak a ni. Chutiang chuan hei kan. Zirtirtute hian chanchin sawi tur tam tak an nei theuh a. Kei hi tlem te pakhat kan sawi duh chu nau ek hi ka su hnem khawp mai Aizawl kan awm khan nau puk leh ek suk te chu ka thiam lutuk ringawt tur thleng hian amaherawh chu kha kan nih kum khuat tur a ni lova in hma hunah Sialhawk in kal chhuah hunah hian in chungah enge thleng dawn kan chungah enge thleng dawn kan hre lo mahse kan tum chu a ngai reng tur a ni. Ka tum number one hi ka thei lo nih pawn eng emaw tal chu ka ni tur a ni. Chu rilru kan put tlat chuan ral khat a khaw eng an thlir chuan kawng bo te pawn eng lam an thlir a, eng lam chiah thlirin hmun hrehawm tak an pal tlang thei thin ang hian keini pawhin nakinah eng emaw ka la ni ve ang. Chu doctor nih tum chuan nakinah doctor ka la ni ang tih chiah ka ngaihtuah ula, tuna hrehawm ka pawisa lovin kal tlang ang che u. Kal tlang ngam lo te hi an hrehawm tlang hlauh thin. Tuna hreawm pal tlang peih lo te hi an hreawm tlang thin. Khua reiah vawiina in zirpuite hnenah hian inhlawhna in dil dawn ania aw ti tha peih lo te kha chuan chutiang ang mi in nih lohna tur chuan kan nih lohna tur chuan tun hi hun tha ber chance chu a ni, golden chance a ni tun zel hi. Chu tun hi kan hman tangkai phawt chuan tun hian nakin a hril thin. Tun kan hman tangkai lo nakin atana kan dah chuan kan hisap, kan tum, kan beisei ram hi engtikah mah kan thleng ngai lo vang tih hi kan sawi leh a ni. Thil kah pah deuh deuh tawi te tein ka sawi dawn a, hei Hripui a leng a, khawvel a buai a, India ram a buai a, Mizoram sawrkar a buai a, khawtlang, Sialhawk khawtlang pawh a buai a, rorelna an thiam lo, kan an rel tha lo, an ti mak tih hi engtik lai pawn a awm reng a ni. Chungah chuan zirlai pui, ka zirlai puite leh kan zirtirtu zawng tak te min lo hriatpui tur duh pakhat ka nei a. Chhunah hnathawh kan phal a, hnathawh ni lo len huai huai te hi chu kan phal lem lo va. Dawr chhunah kan khar a, zing leh tlaiah kan hawng a, zan lam khawlai chhuah kan inkhap a ni. Hei hi zanah hian hri hi a hlauhawm ta thut tihna a ni lo va, engtik lai pawh hri a hlauhawm a. Amaherawh chu kan dam khawchhuahna turin hna tal hi chu thawk ila, Hri hian min luh chilh thut hun a lo thleng anih pawhin zan lama inkai chhawng tur te tal hi chu kan lo inveng thei ang a tih ngaihtuahna in 50% tal chuan kan invenna hi kan kalpui thei dah lo maw tiin hun thenkhatah hian khawlai chhuah te kan khap a ni. Infiam te pawh hi kan khap a, a hrethiam lo lam chuan an rawn hrethiam lo khawp mai. Hnathawhna ah chuan hri a hlauhawm lova inkhelhna a hlauhawm bik a mi te an rawn ti thin. An hriatthiam lo vang a ni, an sual vang pawh a ni lo. Hnathawhna inkaichhawng te chauh khan lo inkaichhawng ta sela, infiam mite chuan an inkaichhawng ve dawn lo a, kan veng zawk an infiam mite kha. Chu chu 50% tal a kan inven hian awmze tlem te tal a nei dah lo maw kan ti a ni. Nimin khan East Lungdar-ah chhunah, East Lungdar-ah sawn chhunah dawr an phung a. Nimin khan Sailula kal tur chuan East Lungdar-ah cigarette a lei a. Kan khua thlengin min hmawng, East Lungdar kal kan phal leh ta lo tukin zing atangin Sailula ka kal kha Sailula kan lo test a lo positive tlat si a, chungte chu rawn thlen palh lohna turin mikhual vei vah hun chhung chhun lawnah hi chuan dawr hawn te hi kan khap a ni. Dawr dawr neitute tan chuan an chan ang a, amaherawh chu mi zawng zawng inhrek rup ai chuan hun hi engtin tin emaw kan insiam rem hret hret hian awmzia tlem tal an nei dah lo maw kan ti a ni. Chung chu zirlaite leh kan zirtirtute min hriatthiampui turin kan ngen chu a hrethiam lo te hian lo sawi thin mahsela keini erawh chuan hrethiam ila a zawng zawng a inkhapur thei ni si lova inkhapur hun pawh la thleng mai thei. Chumi kan thlen hma chuan am takin hna te pawi thawk ang u kan ti a ni. Tin, chumi piah leh chiah chuan tun hnaiah zan leng hut hut zingah kan zirlai hruaipui te hmel kan hmuh leh zauh thin. A pawi kan ti rilru na duh khawp mai. Kei hi 2000 kum vel atang khan zirlai pawl lama inhmang thin ka ni a, tunah hian VC te kan intel ve tak a ka inhmang ta lo a ni deuh chauh a. Zirlai te rilru kut ziak pawh ka hrethiam ve viau thin a ni. Amaherawh chu zirlai te chu mi changkang lehkha thiam, high sikul kai chin kan ni a. Middle sikul kai lek lek BLT member te an hriat lovin ka sawi ni chu hrilh chhuah pawh a ni. Middle sikul kai lek lek tena an khap chawp ngai high sikul rap han ni kha chu han inchhut ula a zahthlak tiraw? High sikul kai phak chin ngat tawh hi chu khap chawp ngai lovin mahni inthunun thei tur kan ni. Chutiang zawng chuan rilru pu thar ila midang zirtir tuai tang hrep ang u. Mission Development Committee kan din a, he khawtlangin chu chuan kan zirlai zinga beisei awm bik te tan. A thlawna coaching in kalna turin ruahmanna a siam a. Mizorama coaching institution tha ber India ramah pawh International Best Institute Coaching Institute lawmman dawngtu 2019 lawmman kha ni kum an dawng a, aw 2020 kha kumin an dawng. Chumi lawmman dawngtu chu Zocareer Solution Chanmari mi khu ni a. He kan hriatthiam dan tur chuan tuna kan doctor zirlai BE Pu Nunthara fanuina a zir chhuahna hmun sawn ni. Khutah khuan zirlai beisei awm bik te a thawnin kan kal tir dawn cheu ni. In zingah hian kal thei awm ka ring. In duh hunah coaching ka kal duh tawh e, exam hmachhawn ka duh tawh e in tih hunah Education Development Committee in kal tlak a ngaih chu chuan kan a kal tir dawn cheu a ni. Chumi ti thei tur chuan in vaiin kan vaiin chance kan nei. MCS nih te pawhin a rawn tum ang, Doctor nih te pawhin a rawn tum ang. Chungah chuan coaching kal turin cheng luai tel deuh sen te a ngai thin a, a thlawnin in kal dawn a ni. Kan sawi kan keimahni hi kan VC term chhunga in rawn inhman a nih chuan a hnu zel chu ka hre lo a. Tin, Sianghaw Higher Secondary School-ah sawn computer a tawnin kan zirtir dawn che u. Tuna pawl sawm pass in van nei dawn. Chumi kum chuan hlawm an engkim siam a ni tawh a, amaherawhchu hrileng avangin building kan la sa thei lo va, computer pawh kan la lei thei lo va, pawisa erawh chu a awm vek tawh a. Hrileng te zia awm a, hna kan thawh theih hunah chuan hma kan la ang a. Kumina pawl 11 zir hian pawl 12 in zir chhuah hunah chuan computer certificate in nei vek ang in pass chuan amaherawhchu chu pass a ngai nia, exam in hmasawn vek dawn a. Tuna kalphung pangngai bakah thawh belh ngai engmah a awm lo va. Certificate, Computer certificate nei tur hian an graduate hnuah a hran pain an zir leh a, nasa takin pawisa an seng a, hun an seng ral thin a. Eng hna pawh private company mai ka hnuaiah pawh eng hna pawh dil dawn ila, computer certificate nei lo tan eng hna mah thawh thei tawh loh avangin chu kan harsatna phuhru tur chuan VC in hma a la a. Higher Secondary School Managing Board te nen atang khawpin Computer zirna tur hi a thawnin kan buatsaih dawn a. Tin, chumi atan chuan Aizawl lamah thawhpui kan dap a, kan thawhpui tur te nen pawh engkim inbiakna a thu chuan kan peih fel vek tawh a, ziak a thil ti tur erawh chuan hun tha kan la nghah deuh a ngai dawn a ni. In vannei zia ka hria ula, a thlawhna dawng tlakin zirna ah tan la ve thung ang che u. Pakhat leh chiah ka sawi ang, lehkha zirna lama thiam vak lo, amaherawh chu skill tha deuh nei kan awm thei, engemawni thiam bik riau nei kan awm thei. Thiam zawng a inang lo va, thenkhat chu infiam thei tak te, thenkhat chu mechanic lama kal chi te, thenkhat chu kut hnathawh thiam riau te hi awm a ni. Engkim hi Ngaithla chiang rawh u, enge hna? Kei chu hna ka hmu lo, hna a hmu kan tih hi enge hna? Kei leh ka chhungte ka inchawm a ka ei ka hmuhna tura ka thawh hi hna a ni. Amaherawh chu chutah chuan sawrkar leh khawtlang phal loh thil hi chu hna ah chuan chhiar ve lo ila maw? Kut hna ka thawk a nih pawhin zahawm taka ka inchawm theih tlat chuan chu chu a hlu a, a zahawm a ni. Leilet tha deuh nei te khan leilet siamtu hlawhtling tak nih tum rawh u. Doctor nih kher kha a ropui a langsar chu ni mai thei, mahse doctor ni chungin a nu leh pa chawm thei lo se awmze nei chuang lo vang. Amah inchawm zo chuang lo se awmze nei chuang lo vang maw? Chuvang chuan ka inchawm theihna tur. Ka chhung kei leh ka chhungkua ka inchawm a hmasawn zel tura ka thawh apiang hi hna chu ni mai a, engmah hi zam lo bik a awm lo. Ka chak deuh thin chu Aizawl a ka awm lai khan sweeper nih ka chak thin, pawn a hmun phiat tu te khu nih ka chak thin. A chhan chu zingah hna an thawk a, hna hniam ber anga ngaih chu ni, sweeper hmun phiat tu maw? Mahse, zingah mi thawh hmain an tho a, thawh hma hrim hrima zinga hnathawh kha hriselna a ni nghal phawt, a hlawkna pakhat phawt. Chutah chhunah hun awl an nei a, kei chu awmtlaila lehkha ka zir pah thei anga tih te ka ngaihtuah a, sumdawng pah thei bawk maw? Chutiang ang chuan sweeper kha chhuna officer te ai khan hlawk daih pawn thun in hmang thei a ni. Hei kan zirtirtute zingah ka hmu zin deuh chu Pu Chawngkima hi kan inri a sawn tak chu pheiah sawn Nilenga hnathawk hman te ai hian hna thawh tam zawk hi ka ring thin. A hun, zing khawvar atanga khaw thim chhut hian sikul kai thul miah lo hian chutiang chuan hna thawk thei a. Horticulture te Agriculture Department tina an duhsak khawpin hnathawk tur hriat lar a ni thei a ni. Sikul a thawk tho. Chu chu ka ka sawi nasa ka sawi duh chhan chu khaw eng hi hmang tangkai ila zan thim pawh hi a tangkai zawngin i hmang ang u. Sialhawk khua kan ni a, khawte na ran kan ni lo. Sangkhat zariat 95 ah Sialhawk hi a ding tawh. Heti chung hian officer kan la nei tlem lutuk kan khawmi hi maw? Lehkha zir chhuak kan tlem lutuk. Engatinge khaw upa deuh si hma kan sawi viau lo. Lehkha zirna kawngah hian ṭan kan lak hle a ngai a ni. Aizawl ah office kan dawr a, office dawr tam ber niin ka inhriat tun hnai kum sawm chhungah chuan khawtlang thilah VC ni ṭhin lo mah ila, kan khawmite biak tur hian tlem bik lutuk ṭan lak kan ngai. Tin, politics lamah pawh ṭan lak kan ngai viau a, tunah hian kan kan khawmi mla kan nei ve ta. Kan khaw ṭhenawm ṭhenkhat te chuan mla term tin mla an nei reng thei ṭhin, minister an awm reng ṭhin. Inni chu minister hi kan la nei lovin ka hria, Kuala Lawi ka speaker a ni tawh a, a minister lo va. Chutiang ang chuan kawng tinrengah hian ṭan lak kan ngai a, keini ho hi awm mai mai thei kan ni lo. Lenga meizial zur ringawt tur kan ni lo. Meizuk ruk kha ka sawi chhe viau a ni lo a, ka fak chuang lo a. Meizial hi ka la zu miah lo a, hei ka la dam ve ngat ngat a. Zu ka la in miah lo a, ka la dam ve ngat ngat bawk a. A tangkai vak lo ni maithei. Amaherawhchu, eng pawh tunah hian lo ti in lo ti thin mah ila, hma kan sawn thei a. Sialhawk khua, Sialhawk khua kan ni a, khaw thenawmte zah tlak i ni ang u. Kan khua mi na min hmelhriat dan ka hrilh leh lawk ang che u. Sialhawk chu khaw taima an ti. Aizawl ah te khuan inhlawh inhlawhna Sialhawk tlangval chu an duh bik thin. An taima em em a. Kut hnathawh kawng an taima, khaw taima tiin min hre thin. Hei hi chhawm nung zel ang u. Kut hnathawh chauh ni lovin lehkha zir kawngah pawh khaw taima khua ni ila, mite zah phu, mite zah tlak i ni ang u. Ka sawi tam ta lutukin ka hria. Sawi teuh ka chak. A tawpna tak tak, Arlo dan mawi a sial hawk naupang i pawl rit thung chu a kaiin ka hria nghe nghe, pawl pawh a ni zawk maithei, a pawl sawm pawh lo ni se, high school a chhuak lo. Helaia inhnuai tei ve lawk lawk thin khan football hmangin India ram Indian Indian national player a ni thei maw? Thei lo chuan in ngai tlat se a thei lo mai ang. Nangni pawh khan in thei, Petera pawh hi Indian national player la ni lo tih ka hre thei. Aw, kan team ania tha pawl ni ve tlat ni aw. Young star a ni ve tlat a, Petera te chu hneh hrim hrim ang. Engpawh ni se, uar taka ka sawi duh chu kan hma a tih tur awm reng reng leh mi khua leh mi ina an tih thei ang hi chu keini hian Kan ti ve thei tih hi pawm tlat ila, thei tawpin lungrual takin hmasawn turin mahni tih theih tawk theuhah thahnem ngai takin i thawk tlang zel ang u, ka lawm e. Hei thut main a, ka phu deuh zawk mai. Kan VCP khan a rawn sawi zawi deuh tak na ka bank ah ka chuan ka hlim khawp mai. Sikul lawmpuina atan VC in tuna result lawmpuina atan a nih chu. VC in cheng sangkhat an rawn thun reng mai lo nia, ka dawng chu ni deuh deuh mai la hei dan chu thu hei lo kawl tha rawh se khawngaih in hei a ni kei chu hei pui mai khawp ta vuan a aw Kha VCP Thusawi challenging deuh mai kan han ngaithla a, a ropui hle ka hria hmatir te pawh an nei zau a ni. A lawmawm e, Vawinia thu kan zirtirtute atang te, kan VCP hnen atang te, zirlai te aiawh atang tein thu tha tak hlir, thu puitling tak kan ngaithla a. Tichuan, kan hun kan ti tawh dawn hnai mek a, kan zaiin kan ding a, Lalpa tawngtaina kan sawi a, chumi zawh chuan Thlalak a ni phawt anga chuti chhung chuan refreshment an lo buatsaih leng a, kan Remchang changin kan lo ti ang a, tiang chuan thlalak lama chu Sarlawm te an rawn convene leh mai sela, hei mic lam leh ka tiang kha han ngaichang deuh ila a tha awm e tin kan sawi angin he ti lamah Vision TV lampang atangin thlalak tute tiang hian kan program te min rawn chawi lawm a, min rawn cover sak a, kan lawm tak zet zet bawk a ni. Le tunah kan sa ring ila Lalpa tawngtaina tur te chu an awm a, i tawngtai rual ang u. Van mi, i hming zau rawh se, i ram lo thleng rawh se te, thil ti thei te, ropui te, chatuan i tan sia. Amen. Lalpa i malsawmna chhiar dan ka lo thiam ta mihring ngai a van neihna mai ni lovin i ram leh i felna mutu ka lo ni ka mamawh tin reng tah chuan a kim si a. Tuna kan hmuh te hi Sialhawk High School a pawl sawm kal zirlai thar tur te an ni a, an ni ho hi Sialhawk High School 2021, 2022 session a class 10 zirlai tur te an ni a, an ni pawh hian theihtawp an chhuah anga 100% a pass thei turin tan an la dawn a ni.